Kopas, ziaktu Laura chuan thensawm pakhatna kha enge rawn ti a, Muffin a chhuak fel chauh tih ah chuan a ti nghal zat a. Tlangnel tak hian chair ah thuin a nui suk suk a, a mizia a la pangngai reng. Thil tha lo tak tih ni se hetiang hian a awm thei dawn em ni ka ti rum rum. Hriat ve zel tum lo mai rawh ka tih chuan fiamthu angin ka lang na a, ka fiamthu lo. Ani chu enge tunlai i buai viau lo maw? I chanchin ka lo hria a, puih theihna che ka neih takin ka tia, ka lo kal a nih hi a ti leh zung zung a. I ti lawmawm e. Kar leh hian court ah ka inlan dawn a, tha takin ka ti a. A hmel awm dan chu ka en chik tak zet, uluk tak hian min en khuau va, a bu deuh nghut nghut bawk a, enge a ngaihtuah tih ka hre chak khawp mai. Ani chu inthu bul bal ka hre lo va, Sawmzuala chu ka ui tak tak a ni, nang hian i that dawn hauh lo tih lah ka hre chiang a, tu thil tih tak ni ang maw a ti a, sawi zawm lovin a ngawi deuh vung vung a, sawi leh tur ka lo ngaichang thung. Han rinhlelh deuh i nei em? a ti leh ta a. Heng zawng zawng titu hi a nih chuan a thluak a hmang nasa ve khawp ang le. Ka rinhlelh lohna turin amah ngei min rawn pan a, min tanpui tum ni awm takin a lang bawk a. Anin a thluak a hmang a nih chuan kei pawh hian ka hmang ve thei alawm ka ti rilru a. Han rinhlelh tur pawh ka hre bik miah lo ka ti a, chhungrilah ka awm dan chu ka ngaithei ta chiah lo. Sana kha eng emaw laia laklawh thila ka sanei bun kha a ruang bulah an chhar a ka ti a. Ka thusawi a hriat chuan ka rin angin a awm dan a danglam chuang miah lo va, ngaihtuah chik awm tak hian a mit a ti zim a. I sana kha chu ka bun tukah khan i secretary hnenah ka dah ngei alawm. Chu, i tan chuan ka lo rinhlelh awm thei dawn reng a nih chu a. I duh chuan i secretary pawh i zawt thei ang, ka thiam loh tak pawh a ni. Ka dah tih kha ka hrilh ta miah lo che a, a ti zung zung a. A hmel chu chik leh zuala ka en pawhin danglam ei a awm lo. A ni si chuan Mawizuala hi ka rinhlelh ang a ni lo thei ta tlat mai. Muffin thu min hrilh kha ka ngaihtuah letin Loretta ka hmuh ngei a tul dawn tih ka hria. A ni chu i thusawi chu ka ring e ka ti liam puat a. Ka thu tak leh thu tak lo erawh min chik let ve hle tih ka hrethiam thung. Ngaihdan mumal pawh ka nei thiam ta chiah lo. Mawizawla chu eng eng emaw sawiin a titi hluah a, a thusawi te chu enge a nih pawh ka hre seng lo. A bula awm hi chuan a nih dan a ni ziah hrim hrim a, a bulah hian tawng vena hun a awm ngai lo reng reng. Min hawsan hnu chuan rang takin office atangin ka chhuak a, Mawizawla awm lai khan amah ringhlelh anga lan ka duh loh vangin sana chungchang kha ka secretary pawh ka zawt ta lo va. Ka secretary chu hmachhawnin Mawizawla'n kar hnih vel liam ta a ka sana a dah leh dah loh ka zawt a. A va han zia lo tak ka lo sawi theihnghilh chiang lutuk. Amah ngei lo kal lawm, ka lo la ang aw tiin a thutna atanga thovin a thutna hnung lama file thenkhat dahna chu a hawng a. Nui vur vur chung hian sana bawm ni awm tak a rawn lek chhuak a. Mawizawla'n ka sana a bu ni khan a bawm nen a la chhuak lo tih ka hre chiang khawp mai. Sir, hei aw a tih chuan bawm chu lahin ka hawng a, sana a awm reng reng lo. Ka secretary chuan sana tak a awm lo tih a rawn hmuh chuan mak ti tak hian a ka ho mai a. A vawn mak em em ve. A lo dah ni khan heta ka dah luh hma hian ka hawng a, sana chu a awm ngei si a, a mak hle mai a, a ti nghal nuah nuah a. Ka rinhlelh hlau ni awm tak hian min en a, a inthiam lo hmel chu a khawngaihthlak zawk. I awm laiin file dahna hi hawng an awm em ka tih leh chuan rang tak hian a lu a thing nawk nawk a. A nih chuan kan office hi a him hauh lo tihna a ni chu. Security te an rin tlak tawk lo a nih theih rualin tuma hmuh loh tura fimkhur taka sana kha ruk chhuah a ni thei bawk. Sana lo dah let a nih atang khan chhun leh zana office a thil thleng en let vek turin Rotuanga ka lo hrilh ang che, hmaih pal a awm tur a ni lo ka ti a, Yes sir, a ti vat. Office atangin ka chhuak a, Sawmzuala ruang an chharna hmun lam ka pan a, ngaihtuahna a kal ding duh khawp mai. Sawmzuala ruang kha Tabithi thlan bulah chhar a ni a, Tabithi thlan bulah kher chhar a nih khan amah thattu hian a hriat chian zia a lang leh zel niin ka hria. Tabithi thlan bulah ka ding a, a thlan bul vel chu chik takin ka enkual na a, Thil mak deuh hmuh tur engmah awm lo. Ka thian tha ber tia ka lo chhal thin kha misual tual thattu ni mah se, ka thian a la ni reng a. Ka rilru put ang leh amah ka ngainatna atana thil tha ber ka duh ang khan ka lakah rilru a lo put ve loh vangin ka dem ngawt thei chuang lo. Mihring hi sual a hrin vek kan ni a, ka chhungril tak hian ka dem em em tih erawh ka pha thei lovang, ka rilru a tina tak zet bawk. Debbie thlan chungah thuin ral leh lam chhum zing chuai chuai chu ka thlir a. Engtianga hma lak zel tur nge ka ngaihtuah pah bawk. Finfiahna tur eng emaw tal ka hmu a nih loh chuan tih vak ngaihna pawh awm chuang lo tih ka hria a. Eng emaw zawng tak chuan a mang an thlak lam chu ni e. Eng chena rei nge ka thut ka hre lo, haw tumin ka tho a. Thlan lung innghahna bul setah eng emaw awm chuan ka mit a la ta zauh mai a. Beiseina nen ka thil hmuh chu ka la a, kawr kil a lo ni a. He thil hian min puih theih dawn leh dawn loh ka hre lo nain ka beiseina a sang leh ta deuh. A lan dan hian hmeichhe kawr a vuah chi a nih hmel bawk a. Helai hmun hi police ten uluk takin an en vek tawh ang tih ka ring a. Tuna hetiang thil hmuh tur a lo awm leh si hi a mak ka ti hle bawk. Kawr kilh chu ka rawmawl dawm chhanin ka la a, uluk taka tuamin ka ipteah ka ak hmak a. Ka car dahna ka let leh chuan ka car kawngkhar hawnna bawr vel chu hai theih hauh loh hian a lo rang nasa mai a. Min zui rutu an awm chiang khawp, a va ninawm tawh tehlul em. Hetiang boruak hnawk nuai hi ka ning tawh tak zet a ni. Ka hawi kual chuan mihring hmel hmuh tur reng reng an awm to thung. Ka in lam panin motor ka khalh a, Loretta hmuh ka duh viau nain tunah chuan a la hun lo niin ka hre leh ta zawk. Zanṭha ei lovin hah hnapin ka ensawi zawi a, ka taksa tan a ṭha lo tih hre tho mah ila, thawm dang leh min tibuaitu awm miah lova ngaihtuahna hman ka duh. Zan dar riat velah in atangin ka chhuak leh a, Muffin te in kawta ka din chuan engvanga hmuh tum nge ka nih tih ka inngaihtuah tha leh rih a. Mahse, zawhna ka neih hi a lo chhan theih hlauh chuan hma ka sawn dawn tihna a ni a. An inah hian ka kal tih tuman an hriat loh nan ka fimkhur hle bawk. Muffin nuin kawngkhar a rawn hawn chuan mak min tih hmel tak hian min en deuh ha a. Inngaihtuah harh vatin lut tura min hrilh chuan ka pen lut nghal a. Muffin chu TV enin a lo thu thuang diai a, a pa hmel erawh ka hmu lo. In tha maw tih bak sawi mai tur ka haihchham. Tha ve zel e, lo thu rawh. Tih laklawh ka nei a, Bawi nen khan lo inkawm ru tiin ngaihngam takin an room ah min luhsan a. Muffin thutna lam chu ka pan ve nghal hmiah. Engei tih dawn? Min en ran ran chungin a ti a. Ka office atanga ka chhuah tir danah khan a lungawi chiah lo a nih ka ring. Chhang buai lovin kawr kilh ka chhar kha ka phawrh a, Hei hi i hmu tawh ngai em? ka ti a, a lu a thing mat mat a, Khawi a i hmuh nge a? a ti a. Tlaiah khan Debbie thlanah ka kal a, a thlan lung innghahna bulah ka hmu a ka tih takah chuan Khawi maw ka lo en nawn leh chhin a ti a. A kuta a hmui khawih chungin chik lutuk tak zet hian kawr kilhna chu en leh a. Ka hmu tawh tlatin ka hria a ti ta hap. Hriat chhuah tum teh ka lo ti thuai a, ka ngaihtuah reng alawm mawle a ti vei hlar a, ka lakah a lungawi chiah lo chu nih hmel hi a. Ka thut hnaih chauh a, a tawlh hla ve thung a. I thin a rem ami ka tih chuan awih loh hmel zet hian min en a, a ner sak bawk a, ka hrethiam leh ta lo ve. Thinrimna tur a awm em ni? Ka ngaihtuahna ka hmang mek a nih hi ti mahse lungawi hmel a pu si lo alawm le. Ka lo kuang che, i lungawi loh hmel kha a bo nghal hmak ang ka ti a. A ngawi reng, ka kuah duh tihna. Ka chak ber a ni bawk ang chu, kuah tumin ka ban a, mi lo dang vat a, tum buai duh suh tiin a hawi sun a. A nui deuh sak tih ka hmu hman. He hmeichhia hian enge hriat a, min chhaih vel tihna maw? Thawm chu i hria em? A hmui chung lam pet zauhin min en phawk deuh hra a, a thawm sawi chu ka hre ve hauh lo, a fiamthu a ni ngei ang. Muffin, ka ti chiah chu a kut nem thep chuan ka hmui a rawn hup a, thawm ngaichang ni awm tak hian a meng kual hrak hrak a. A ri deh tiin hmui phunin min bia a, fiamthu thawh hmel a pu miah lo. A kutin ka hmuia a khawihna chuan ka ngaihtuahna a lak pen avangin a kut chu ka dah sawn a. A thawm hriat ang hriat tum chuan ka beng ka chhi ve a, a sawi kha a dik chiah. Inhnuai lam atanga thawm chu lo chhuak a ni. Ka hmui phunin hetah hian lo awm rawh tiin ka tho a, kawngka lam ka pan nghal a, boruak danglam thut dan chu thil tha lam a ni dawn lo nia hriatna ka nei. Muffin chu rawn tho vein ka banah min vuan a, kal tura min duhna lam min hrilh nan inhnuai panna tura an siam step inchhung atanga chhuk theihna lam chu kawk a. Ka nu ka va hrilh ange tia phun sar sarin min kalsan a, kei inhnuai chhukna step ah chuan ka chhuk nghal thung a. Eng a tha vak lo va, in hnuai hmun awlah chuan tu pawh awm se awlsam takin min phut thei dawn tih ka hriat avangin ka fimkhur tak zet a. Ka rin ang chiahin mipa ruang am ka hmu nghal a, mi pahnih an awm. An inpawm niin a lang bawk a. Ka en reng lai chuan pakhat zawk chu a tlu riai riai a, ka thil rah lai ri vang chuan pakhat chu rawn hawi chhuakin Tlanchhiat tum tih hriat tak hian a che a, rang lutukin ka pan nghal a, hmanrua ka nei lo tih ka ngaihtuah hman tawh lo. Tiang ni awm tak ka chhir a, Enge a nih ngaihtuah lovin ka la kang a, tlanchhiat tum mek a che chu pha leh pha lovin ka hlap a. A rin aiin ka che rang a ni ngei ang, ṭe ṭhawtin a kutin a lo indang a, a tlan zui nghal bawk a, a pai zui nawk nawk mai. Hliam chu a tuar ngei dawn a nih kha. Tiang emaw tia ka chhar hi thir tlawn a ni tlat. Hlauhawm dang a awm leh hriat tumin ka hawi kual a, ka chhuk tirh ai chuan thil pawh ka hmu fiah thei ta. Lei a tlu reng chu tunge tih hriat tumin fimkhur tak bawkin ka hnaih a, na tuar tih hriat tak hian a rum hlat hlat mai a. Rinmuan, nang mai ni em? Min pui rawh. Ka duhlah hian min vit a nia, keimah Tea a tih chuan rang lutukin ka hnaih a. Inchung atanga chhukna step ah chuan light keng chungin Muffin a rawn dak dek dek a, ka lo hui vat a. Light eng rinchhan chuan Tea hmel a hmuh a, a taksa hma lama thisen kai nuai a hmuh chuan a ṭe ṭhat a. Tea! Enge, enge thleng a? a ti nghal chul a. Inchungah kan hruai chhoh phawt angai ka tih chuan harh chhuak thut ni awm tak hian min rawn ṭanpui vat a. Tea chu inchungah kuah chhovin muangchang lovin damdawi in lama phurh tumin kan che zung zung a. Muffin nu leh Muffin chu an chi ai chung chung lova, mak ka ti zawk. Felfai thlapin an tih thei an ti zung zung a, reilo teah an motor la chhuakin damdawi in panin kan tlan chhuak a, Tea chu a biak tlak tawh meuh loh. Khawihtu che i hria em tia Muffin zawhna chu umm ti che in a chhang a, a hnua a biakna chu engmah a chhang tawh lo. Damdawiin kan thleng a, rang taka che zung zungin Tea chu emergency room ah an nawr lut a. Minute 20 vel zet a ral hnu chuan Tea chhungte pawh an lo thleng ve bawk a. An hlauthawng lutuk hmel chu hmuh a nuam lo ngang mai. Engtin nge hetiang thil hi a thlen tia min zawttu chu Tea farnu, a hma a ka office a lo kal tawh nu kha a ni. Thaw hlawp hlawpin a hmel chu a lang dang bal mai a. Kan inhnuaiah thawm kan hria a. I unaupa hi engti tura chhuak nge i hria em tiin Muffin tawng lai chu ka lo pawt chat a. Tea farnu chuan min rawn en vat a, inngaihtuah phawt hmel a pu a. A bialnu hmu turin a chhuak ah ka ngai a, zantin a tih dan a ni hrim hrim a, a thi dawn em? A ni thei lo, a ti chul a. Tunge a bialnu chu ka lo ti leh a. Nang hi detective emaw i inti mi? Rinmuan. Tunah hian engmah min zawt tawh suh, tap tuau chungin a ti a, a dinhmun ngaihtuah chuan a awm tho. U Mami, sawi mai rawh, a pawimawh lutuk a nia, a lo tih chuan Muffin chu ka en a, min puih duh ka ring miah lo a nia. Muffin a rawn tawng ve takah chuan Tea farnu chu thu ngilin thawk a la a, Hmingte, nang pawn i hriat kha, a hma ami nen khan an la inkawp char char alawm a ti a, keimah min rawn en duh miah lo va. Ani chuan an inhmu ngei em tih kan hriat phawt a ngai a nih chu. Baby chu hmeichhe fel tak a nia tih pahin Muffin chuan min rawn en a. Te hi lo harh phawt se, a chunga hetianga che hi tunge a nih ka hriat theih ka ring, a ti leh sep sep a. Muffin nu chuan Te farnu chu a lo hnem ve bawk a, keimah ber hi ka awm hle hle thei lo. Rei tawk tak kan thut hnu chuan Te farnu chu rawn tawng chhuakin, Min va hawlhsan ula, a harh ve leh ka lo hrilh vat dawn cheu nia, nangni awm lo ula te hi kan chan ngei dawn a nih hi, inchungah kan lawm hle mai a ti a. A hmel lan dan pawh a zia ta deuh. Muffin te nufa nen an in lam panin kan tlan chhuak a, kan vai chuan kan ngaihtuahna kawm ni awm takin kan ngawi ṭhiap mai. Muffin te inah chuan rei awm tawh lovin ka haw a, ka awm a nuam thei lo. Muffin chauh ni lo a nu leh pa te pawh an him loh ka hlau a ni. Hetiang khawpa a ruka che thiam mihring hi tu phiangsen nge a ni ang le? Ka muhil lo zan khua. Khawvar rualin ka tho a, tih tur ber hre chuang lovin ka vei kual zek a, zingdar riat leh a chanve velah office ka thleng der tawh. Ka secretary a lo thlen hnu rei vak lo ah Rotluanga pawh a lo thleng a, Rotluanga hmel awm dan atang chuan thil eng emaw a hmu chhuak ngei tih ka lo hre nghal bawk a. Sir, ni 13 zan khan office chhungah hian lut ru an awm ngei tih a chiang a, mahse, a thim vek avangin chiang takin a hmel a lang thei lo. Chu bakah hriat theih loh turin a lu a tuam vek a, a ruangam atang chuan mipa a ni ngei tih erawh a chiang a ti a. Ka lo en ve ang ka ti a. Video chu uluk zet hian ka en a, Rotluanga sawi angin a ruangam atang chuan mipa ngei a ni tih chu a chiang. Mawizuala ni tur chuan a lang lian mah mah niin ka hre bawk. Muanpuia a ni thei angem? Muanpuia chu ni thei lo. Engvanga a ni daih daih te ngaihtuah chhuak nge maw ka nih le? Sana chungchang engmah a hre lo va, chu bakah zan rei tawha helai hmuna lut ru tur khawp hian kan office hi a hre chiang hek lo. Video ka en zawh chuan Rotluanga chu ka chhuah tir a, kei pawh kal tumna hmun neiin ka chhuah ve nghal a. Mawizuala te in bul ka thlen chuan an kawtah lo awm a, ralkhat atangin a che zia ka en zet phawt. Na nei angin a awm em tih ka hriat a ngai a ni. Rinhlelh tur ka hriat loh hnu chuan ka pan ta chauh a. Ralkhat atanga inthlir vung vung hi engtik atang khan nge i lo chin thar tak a? tiin nui hauh lo hian min bia a, kei pawn nuihna tur chhan ka nei bik lo. I naiawm ka ring vak lo chungin ka lo kal a, i awm hlauh chu a lawmawm e. Chanchin lawmawm ka nei a, min lawmpui nan min chibai i tum miah na nge? Nge engmah i la hre lo zawk ka ti duah a, chik zet hian min en a. Engmah ka hre hauh hleinem a ti bul hmuk a. Tuna taka a mut fuh loh viau chhan hi hriat ka chak hle. Ka rinhlelh hi a dik a nih hlauh chuan hnara hlit pawi ang mai a ni dawn chiang khawp e. Tum nei ranin chibai turin ka kut ka phar chhuak a, min en vung vung ringawt. Eng thil nge a, chuti taka i lawm a nih chuan thil ropui tak a ni ngei ang tiin a nui ta. A kut a rawn phar chhuak a, a tul aia na mah mah hian a kut chu ka lo hmer a. A bek tang ṭalh ṭalh ka hmuh chuan na a nei ngei tih a chiang e, ka nui lui ngial a, a inthunun nasa khawp ang le. Zaninah kan lawm ngei a ngai ang ka tih chuan na engmah nei loh ang mai hian a nui hak hak a, a hmel danglam vek khawp a, hnek ka chak zia hria se a nui lo hul hual ang. Inchhungah lut ila, zan in hun kan hman chhan tur te pawh hriat ka chak viau mai thei a ti chungin ka darah min beng a, a la nui ta reng. A kut ka hmer laia na tuar ni awm a, ka hmuh kha ka hmu sual em maw ka ti hial. Rilru a nghet taka rin dan sa neih hi chuan engkim hi awm ang taka hmuh a awl hrim hrim bawk a. Tle nghatin lut ila ka ti ve mai bawk. Inchhungah kan inzui lut a, a chezia chu engkim ka chik em em vek. Chuan enge chanchin lawmawm chu? Min hmachhawnin a thu a, min chik let ve hle tih ka hria. Thawven hmel taka lan chu a tum ber niin a lang bawk a. Sawmzal thattu kha ka hre chhuak tawh a ka tih chuan ka tawng a hriat rualin ka lamah a rawn awn nghal daw mai a. Chuti maw? A va lawmawm ve. Ka theih tawkin ka lo ngaihven ve a, engmah phei chu ka hre chuang lo va, a ti nghal a. Nizan khan te en kut a tuar tih pawh i la hre lovang a, ka tih leh pawh chuan bangbo hmel tak a lang chungin mak ti hmel a pu a. Tea chu tunge? a ti hu. Hmingtei thianpa kha ka tih chuan hre chiah lo ni awm tak hian ngaihtuahna hmang hmel a pu a. Lemchang a ni nge a ti tak tak pawh a hriat hran meuh loh. A hmel chu hmuh ila ka hria ang, chuan engtin zel? Tea chuan a hrilh che mi a ti leh a, a awm vel dan chu ka nuih te pawh a ti za deuh i a. Umm, Muanpui kha i hria em ka tih leh chuan a hmel lan dan a danglam hlek a. Mingtei bialpa kha ni lawm ni, inneih pawn tum kha, engtik nge an inneih dawn tak a ti duah a, ka hre lo ka ti ringawt. Chik zeta min enin a hmel a ti danglam a, Nang hi i thik vangin Muanpuia chu i ringhlel vel mai mai a ni lo maw? a ti ta daih a. Thik chhan tur ka neih pawh ka hre lo ka tih chuan ka rilru lo tawp sawi ka ni tih a hre lem lo ang chu maw. Chhan eng emaw vang leh rinhlelhna ka neih vang hian hetianga tihkual vel hi a tul tlat a hriatna ka nei. Amah ringhlel lova Muanpuia ka ringhlel mai ni lo, chiang taka hria anga ka lan vang chuan a ni ngei ang, a inthlah dul ta bawk a. I duh viau emaw tia, nang hi i lo khawih leh hman hial lo maw? Mahni i office ah khan eng nge rawn tih a? a ti leh duah a. Tenawm lo teh. Thil awmzia i rawn hriat hman vek kha. Duh ni ila min chhuahsan tura ka hrilh i ring em ni ka tih chuan thaw deuh huai hmel a pu a. I khawih hman em? a la ti ta. Ngawi mai mai teh ka ti hmuk a. Awi awm loh ve, i khawih miah lo va maw? tih pahin za zet hian a nui a. A thawven hmel ta riau si chuan ka rinhlelhna a nem nghet ve thung. Ka office a muffin a melh dan ngaihtuah let kha chuan he Mawizawla phiangsen hian ka muffin hi a duh a, ka tan engmah a nih loh thu chiang taka a hriat chuan hnaih tumin ṭan a la ngei ang tih ka hre chiang lutuk. Hmeichhe duh a neiin a enliam mai mai ngai lo. Hmeichhe tam tak chu a sum hmang hian a thlem thlu zel reng a ni. Ka muffin erawh a thlem thlu dawn lo tih ka chiang. Ka duh hriat tum vanga hmanrua ang maia ka chhuah erawh nuam ka ti teh chiam lo. Aman hria ni phei se, a chhe thei ang berin min ngai ngeiin ka ring, chuvang takin a hriat ka duh lo bur. I serious em? a ti leh pawh chu a thutak hmel ta viau a, ka rin aiin a danglam hma dawn a nih ngei hi. Engah chuan maw ka ti liam leh mai a. Thiana, Mingtei chu dik tak chuan engtin nge i khawih loh theih? A hmel ka hmuh hian ka danglam zia sin a ti ta chat a. Ka rin dan chiah. Hrawm nawk nawk ka chak zia chu sawi ngaihna a awm lo zawk, mahse ka inthunun a tul. Duh ni ila amah ang lek te chuan nitin min lo pan ruih ruih alawm nui chungin ka ti a, Mawizuala hmel chu hlim tak a ni ta. Tenawm lutuk lo teh. Ruih ruih kher lovang, i serious viau emaw ka lo ti che a, a ti leh ham ham a. Duhtawk teh, sawi tur dang i hre lo ta nge? Nge, i lo duh ru vel, nang hi ni hi tenawm chu, tih pah a ka khup a ka keu nghat tin a hmel ka en a, a nui tawh lo. Ka lamah a rawn awn leh zual a, a tawng ti zawi sawr sawr hian min bia a. Ani chuan kan hnaih ve chhin ange, nangin i mutpui theih loh hmeichhia chu hnaih ka chak ta riau mai, phur sur hian a ti a. Naua tih leh nuih ka rual a, i sawm ve dawn em? a ti leh a, tu chu ka ti awlsam leh mai a. Hmingtei chu mawle aw, zaninah sawm ve la, a ti leh zut zut a. Sawm chhan tur ka nei hleinem, ka duh vanga sawm angah min ngai ta se ka ti leh a. Nangin i sawm dawn hleinem, keiman ka sawm ang, i hmuh pawhin be miah suh. A tan a ex bula mipa dang, i thian ni leh nghal bula awm chu a nuam lo mai thei. Tinge a hma khan a laka i serious loh thu hi min hrilh miah loh theih le, phur em em hian a ti a. A awm dan chu ka rin phak bak a ni ta. Hetiang khawpa ngaihven si hi a lo va inthup thei em em ve tih ka ngaihtuah hial mai. I sawm chhuah theih dawn phawt chuan buaina ka nei lo ka tih chuan a thaw huai a. A ti lui ve tho nge a ti tak tak tih ka hrethiam chiah lo va. Keimah ang tho a, lem a chang a nih chuan ka che fuh kher lo vang. Mahse, thu dik hre chhuak turin ka tih ngei a ngai. Muffin ka hnuk lut tel leh ta erawh ka hlauhthawn phah dawn ta a ni. Tihna ta a awm loh nan ka fimkhur tawp khaw ka ngai ang. Mawizuala thaw veng ta mah mah chu chhuan lam siamin ka chhuahsan a, ka tlan liam san dawn thlengin a la nui sung mai. Zanin party in a mamawh tur thenkhat lei turin ka secretary ka phone a, felfai takin engkim ka ina lo dah turin ka hrilh bawk a. Damdawi in panin ka inkhalh chhuak a, Tea chanchin a hriat tawh leh hriat tawh loh zawh tumin Muffin ka call bawk a, a phone a pick up thei der lo. Damdawi in ka thleng a, Tea farnu chuan min hmuh a chak loh hmel khawp mai. A awmdan chu hei der luiin thutna awl awmah chuan ka thu lui ve hmiah a. Te chu harh tawh em ka tih chuan min melh zawk a, a hawi sawn leh nghal a. Umm, Mingtei kha ka bia a, a hrilh ve mai turah che ka ngai a, a ti dam thlap lawi a. Tunah biak thei em? ka ti vat a. Theih rih loh. A harh ringawt a, tuman kan la be tawng zo lo. Nichin khan Hmingtei pawh lo kal a, a haw chiah a ni, a ti a. Midang lo tlawhtu an awm em ka tih chuan nin hmel zet hian min en a, a bialnu ni mai. In buaina vang hian a tuar lo turin a tuar a nih hi, a ti nghat a. A lawm lo hle tih a thup miah lo. Ka ngawi ta tawp a. Hmingtei chungah pawh hian ka lawm lo teh mai a nia. Lo kawm hrawt hrawt lo sela ka nau hian hetiang thil hi a tawk miah lo vang a ti leh hlak hlak a. Hrechiang lo va, lo sawi vak kha awmzia awm lo vang ka ti hmuk. Muffin a sawi duh dan chuan min ti lawm lo hle bawk. A lo nih chu a. Hetah hian rawn lang sek lo ula a lawmawm viau vang. Ka nau hian tuar ve kher lo se chu ka thil hriat hi hrilh che pawh ka tum a. Mahse engmah ka sawi lo vang a ti leh zat zat a. A thil hriat chu eng pawh ni se ka zawt lui bik lo tawp ang. A ni puihna tel lo pawh hian ka ching fel thei dawn khawp e. A that chu Tea chu lo dam thuai rawh se tih pahin ka thutna atang chuan ka tho va, ka kalsan nghal. Mak ti takin min en zui tih ka hria, ka hawi let tawh eih lo thung. In lam pan mai lovin Police Station ka pan leh rih a, zanin hian eng pawh thleng thei a nih avangin Police tanpuina kan mamawh ngei ka ring. Thleng tura ka rin hi thleng ta lo pawh ni se venhimna chu ka ngaih pawimawh hmasak tur a ni tho tho. Hmingthatsai POV Ka phone ri sek chu pick up tumin ka thil tih lai ka dah a, caller ID ka en chuan ka thaw deuh huai. Mawi zuala kha chu ni se ka pick up tawh miah lovang. Nichin deuh khan number ka save lo atangin call ka dawng a, a insawi hma chuan tunge tih pawh ka hre mai lo. Pangai tak hian ka dam that leh dam that loh min zawt te te a. Min hriat hmel tehlul nen ka hre mai lo chu mak ka ti ta deuh va. Tunge a nih ka zawh chuan Mawizuala a ni tih a insawi ve mai bawk. Thil eng emaw dik lo a awm ngei ka ring. Mawizuala hian min biak chhan tur a neih ka hre lo reng reng. Ka thil ngaihtuah chu duh tawkin Eleazer call chu ka pick up a, sawi tur ka nei a nia ka ti nghal tawp a. Tunah khawiah ngei awm a rawn ti ve thung. Mawizuala'n a lo bia che em? a rawn ti a. Engtin nge i hriat? Nichin khan min lo bia a, engtin nge ka number a neih zawk a, i pe mi? ka ti zung zung. Min chhan mai loh vangin ka sawi zawm leh hmiah hmiah. Zanin hian i inah party a awm dawn a nih hmel a, amah kalpui turin min sawm a. Nangmah ka zah che a tul loh thu a sawi bawk a, ka lawm lo teh mai a nia. Zah lo taka min rawn pe hawm hawm tur khan a bulah engtin nge min sawi? tiin ka lo ngaihtuah ang che in ka sawi par par mai a. A va che rang ve, a ti hul huk a. Min be dawn tih i lo hre lawk a ni maw, Eleazar? ka ti vak a, ka thinrim ka insum peih lo. Hahdam rawh. Ngaihdan chhe deuh i lo neih kha ka ring reng a ni, a la ti zui a. Ka dik a ni maw? ka ti leh chiam a. Lo ngaithla teh, dawh thei vak lo ni awm tak hian a rawn ti hrawk a. Ka lo inngaihtuah lungpuam tawh sa nen ka ner nawng nawng a. Hmanrua ka ni leh pek a ni maw? Nang hi ka tih laiin. Ka sawifiah chhung chauh chu i lo ngawi thei ngem tiin a thaw deuh huai a, enge a sawi leh dawn ka ngaichang ta ngawt. Ka tawng leh chuan ka tawngkam a mawi dawn lo hle tih ka inhria. Te chungchang chauh ni loah khan Mawizuala hi Sawmzuala thattu a nih theihna chance a sang khawp mai. Hmaichhanah hrilhfiah che ka duh a, mahse hun a awm tawh lo. Zaninah keinah chuan Mawizuala chu lo kalpui rawh a rawn ti a. Duh lo tai la, kha pa kha ka ngaina hlawl lo va nia, min ti nat a tum ngei ngei ang. Nang pawh i ti mak reng reng ka ti leh hmiah hmiah a. Tunang reng reng hian Eleazar bulah ka la tawng zawt zawt ngai lo. Amah pawn mak min ti ang. Tun tum chu ka pawisa thei tawh lo a nih ber hi. Tunah in inah ka lo kal ang tih leh phone off rual a. Thinrim ṭun hian phone chu ka melh nghek ringawt. Zanriah ei a hun dawn tawh a, len hun pawh a ni tawh lo. Hmaichhana inhrilhfiahna hun a awm tawh lo tih a sawi zauh chauh a, lo kal a tum leh tho si. WhatsApp message tawn a rik chuan ka check vat a, Mawizawla bawk a ni tih ka hria. Min lo sawm a tum thu hawrawppui ngatin a rawn type, a zak thei lo teh e. Ka phone chu kalsanin choka ah ka lut leh a, minute 20 vel bak a ral hman lovang. Door bell a rawn ri ral ral a, tunge lo kal tih rin nei sa ranin kawngka lam ka pan a. Kawngka ka hawn chuan ka hmelhriat ngai miah loh hmeichhia a lo ding a, tawng miah lovin a box ken chu min pe a. Hamhaih takin a box min pek chu ka la ringawt. Biak hman miah loh hian a tlan zui a, enge maw thil awmzia hi le? Box chu ka en vang vang a, mawi taka tuam a niin a hmel en aiin a rit reuh a. Movie ka en a, box chhunga bawm kam te ka ngaihtuah chhuak a, ka box ken chu ka thlauh tawp a, ka per sawn nghal dawrh mai. Ka beng ka hup zui a, eng puak ri mah ka hre lo. Ka kut dah thlain muangchang hian box chu ka pan hnai leh a, ka ngaihtuahna a khaw lo zo vek tawh nih hi. Ka awm dan kha ral khat atanga min lo hmutu chu awm se, mi a emaw tiin min nuih nasa ngawt ta ve ang. I tha em? ti ri ka hriat chuan ka hawi chhuak rang nasa mai a, Eleazar ka hmuh chuan ka thaw veng huai. Ka zawi deuh hnuk zawkin ka hria. Ka awm dawmin amah chu ka en a, anin box nen chuan min en tawn thung. Kha kha enge a? a tih chuan a hmel a thut tak nasa mai a, ka hre bik lo. Tunah deuh mai khan hmeichhe pakhatin min pe a, bomb a ni thei angem ka tih chuan insum hmel zet hian a nui suk a. Ka hlauhthawn si zia ngaihtuahin a nuihza insum hmel chu tha viau mah se ka ngei tawk a ting. Enge nuihza tur awm a? Ka hlauthawng ve ni mai lawm ka ti hlar a. Ani chuan min chhang lovin box chu chhar a, a chhungah enge awm hriat tum ni awm tak hian a thing a. Rin dan ka nei, hlau suh, bomb a ni lovang, hawisawn pahin insum deuh hian a nui leh a. Enge ka tih ka ngaihtuah hmain a banah ka chum taih a, a nui chhuak ta hawk hawk. Dik tak chuan kei pawh ka nui a za ve ta tho. Hei hi kan nun a tak tak a ni a, bawm kam sa box a inpek tih vel chu a thleng lo tawp ang. Nuih insum chungin lut ang ka ti ta sap a. Inchhung kan luh vel leh box chu a kut atangin ka la a, kan in en a, za zet hian kan nui ta hawk hawk a. Mawizuala lo thawn che nih ka ring. Hmeichhia a thlem dan a nia a ti a, Mawizuala hming ka hriat chuan ka nui tawp nghal chawt a. Engvangin nge min thlem ve ngawt ang a? ka ti hmak. A ngaizawng che lawm mawle aw a ti hmuk a. A lawm hmel vak loh bakah a nui ta bik lo. Engvangin ka ti a, ka zawhna chuan awmzia a nei pawhin ka hre lo. Ka rin loh zet hian min rawn din hnaih a, a kut hnung lamin ka biangah a rawn nul zai zai a. A chhan i hre lo a maw? tih pahin a rawn kun hniam deuh a, a tawng zawi ta viau bawk. Ka duh aiin kan inhnaih ta mah mah a, tlem te pawh a ka che a nih chuan kan infawp ngei ngei ang. Tlemin ka tawlhsawn hlek a, ani pawhin a kut a la sawn ve bawk a. Hetah a lo kal hma a, a laka ka thinrimna kha ka lo theihnghilh der tawh a ni, a hmanrua ka ni leh tak e. Mawizawla chu kalpui turin min duh tak tak em ka ti a, a mitah ka en a, min chhang lo. I duh nih kha ka kalpui ang ka ti hmak. Hawisawnin box keng chun chuan sitting room lamah ka kal a, kalpui tura min duh a nih phawt chuan Mawizawla chu ka kalpui ngei ang. Ka hnung lam atangin hneh zet hian min rawn kuah bet nawk a, ka box ken lai chu ka thlau a, min kuah nghet lutuk mah mah niin ka hria. Ka nghawngah a hmai a rawn phum titih bawk a. Muffin, i ngaihdan ang kha ni lo a nia, eng pawh thleng se ka veng him tlat dawn che. Hetiang a tih hi ka duh bik lo, ka hmangaih che tih i hriat kha dam thlup hian a ti a. A ni maw? ka ti nghat thung. Ka rilru erawh a nem tawh a. Hetiang thil tih a, hmanrua ang maia min hman hi a duhthlan a ni lovang tih ka ring. Nichin mai pawh khan a mitmengah ka hmu reng alawm le. Umm, amah hnaia i awm lai ka hmuh chak i ring em ni? A tul vanga ti chauh ka ni a ti leh a. Min kuahna chu phelhin amah hmachhawn zawngin ka inher a. Ka hrethiamin ka hria, ka theihtawp ka chhuah ang ka tih chuan chiang taka min enin muangchang hian min rawn hnaih leh zual a, min kuah ta hlu hlu. Ka hnungah min chul hauh hauh bawk a, hetianga kan awm lohna chin hi eng zen zet a rei nge ni tawh, a rei tawh lutuk. Hun rei tak hnuah a awm tih pawh ka hriat tawh loh him nia ka inhriatna a awm leh ta. Tawngkama sawi duah lam pawh ni lo. Eleazar chehzia leh a mitmeng hian ka laka a rilru put hmang a thiam ang tawkin a tilang tih ka hria. Hei lo hi duhthusam dang ka nei chuang hleinem tiin ka kuah let ve ta nge nge. Kawngka inhawng ri ni awm tak ka hriat chuan inla hrang vatin a nui a, chhuata box tla chu ka chhar nghal a, kar lovah ka nu a lo lang ve bawk. Eleazar a hmuh chuan mak a tih hmel deuh. Chaw ei hun dawn tawh a, a lo kal chu mak ve deuh bawk a ni. Ka nu chuan Eleazar chu mawi tawk takin a rawn bia a, keiin box chu ka hawng mawlh mawlh thung a. Box chhunga thil awm ka hmuh chuan ka ang phuau mai. Hetiang thil man to lutuk hi ka la inbel ngai lo hrim hrim. Note a lo awm bawk a. Eleazar chuan rang zet hian note chu min rawn chhuah a, a chhiar zawh chuan ka rin ang chiah a ti nghut a. Phone ah khan ka kalpui dawn lo tih ka hrilh chiang viau sia ka ti bal bal. Mawizula mizia i hre lo a nih kha, i insiam hma chu dawh thei takin a nghah ngar ngar ang che a ti a. A hmel a rum deuh ul mai a, a hmel chu ka en vang vang a, enge a ti hluk a. Engmah tiin ka nuih sak a, a lu thing deuhin a rawn kun hniam a, rang deuh mai hian ka biangah min fawp zauh a, enge i nuih kha a ti leh a, min melh dan a dang leh ta. Hetianga min melh hian a lawm tuar har ka ti em em thin, khawvelah hian keimah che hi hmeichhe awm chhun ka ni emaw min tih tir thin. I thinrim hmel em a ka tih chuan i hrethiam lo a nih kha tiin ka kut a rawn hmer vang vang a. Kan tawng leh kan awm dan hre phak lova ka nu a kalsawn tawh chu ka lawm hle mai. Thil awm dan hi hria se ema ka tiin a hrethiam dawn lo hle tih ka hria a, ka pa phei chu sawi ngai lo a chiang sa a ni. Accident thlen atang khan min ngaihtuah zual em em tih ka hria a, ka awmna chin apiang hriat an duh reng thin. Zan in ka chhuak tur pawh hi chhuan lam fel fai ka siam a ngai dawn chiang khawp mai. Ka va haw phawt ange, zanah kan inhmu dawn nia, ka biak che pawhin min chhang miah suh, a bak chu a tla chawpin i hrethiam mai ang a ti a. Bu nghatin a ding chhuak chu ka en a, kawng ka thleng ka thlah hnu chuan inchhungah lut leh nghalin ka nu leh pa te bula ka chhuan lam siam dan tur ka ngaihtuah nghal vang vang mai. Ka pa lo haw hnu rei vak loah chaw kan ei a, rilrua min phalsak loh hlau ru takin zana ka kal chhuah a ngaih thu ka sawi a. Mawizuala'n min lo hruai dawn a, hlauhthawr tur engmah a awm lo vang, Eleazar thianpa a nia ka tih chuan ka nu leh pa te chuan an chaw ei lai chawl meuhin min en chik a. Zanah chuan kal chhuak lo zawk la ka va duh ve, ka pa chuan a ti charh charh mai. Pa, hlauhthawn tur engmah a awm lo. Mawizuala ruala kal tura min duh loh pawhin nangman min hruai mai la ka ti a. Pa a, eng em a thleng lovang. A intihharh lohna chin pawh a rei ve tawh lawm a tih chuan ka thaw huai mai. Ka nun hetianga min sawipui tawh chuan ka kal theih ngei ka ring. Aw le, dar sawm hmain lo haw la. Nu i, vawiin engtin nge ni i hman tiin ka nu en a, kei ka lo nui var var thung. Chu eina ka tih fel zawh chuan rilru hmanhmawh ru deuhin ka room ah ka chho a, tlaia mawi zuala min lo thawn thawmhnaw chu inbelin ka hmaiah makeup tlem ka hnawih bawk a. Eleazar ka tanpuina tur thil chu ni lo se, Mawizuala thil hi ka inbel loh dan tur chu ngaihtuah pawh ka peih lo zawk. Awlsam taka a thawmhnaw rawn thawn ka inbel min hmuh chuan chihnip min tih mai bakah min zuam sawt ngei ang. Enge pawi vak chuang? Zanin chiah a ngai ang. Ka ti tluan ting thei ngei tur a ni. Ka tan chuan Eleazar chauh a pawimawh. Eleazar chauh. Bawihte, i thianpa lo thleng e. Ka nu min au ri ka hriat chuan ka bag lahin ka room atangin ka chhuah nghal a. Mawizuala chu inchei nalh fe hian lo dingin step a ka chhuk chu min lo en a, a mit meng teh sawr chu a tenawm hle mai a. Nui chungin hmui nuam hle mai a lo ti a. Ka rinhlelh sa vang nge a nui hmel te chu dik lo deuh hu hian ka hria. Keipawn ka nuih lui ve sak kha. In atanga kan chhuah hnu chuan min kaih tum hian a kut a rawn phar chhuak a. Ka ti lui tih ti dang miah lovin ka hmu lo der miah thung. Zan zawng zawnga zan rei ber ka hmang dawn a va ang ta ve. Ka rilru chuan Eleazara ka ngei hlur tawh a, amah be miah lo tur khan min hrilh lawk bawk a, ka be miah lo tak tak ang. A hmel ka ngaihtuah chuan ka nui sak lawi a, ka hnunga tha tho hmel zeta Mawizuala lo kal chu ka ngaihtuah tawh lo reng reng. I nalh hle tak tak a nia aw. Kawr chu i inhmeh hle mai a tih chuan ka duh aiin min rawn hnaih a, mahse a thiam lo a ni hran lo. Inhre chiang lo leh ka ngaihzawng pawh ni lovin a thawmhnaw min leisak ka ha nghal a, a thlirna atang chuan min zuam pawh ni se a awm ve tho. Car kawngkhar min hawn sak chuan ka lut thuai a, amah hnaih loh theih anga awm ka duh ngar ngar. Driver seat lamah a rawn thu lut a, min rawn nuih leh a. Amah hre sa lo leh rinhlelhna nei lo chu ni ila ngainat mai pawh awl tak tur a nih hi. A hreawm em? Kalkawi lawkna tur ka nei a, pawi ti lo ang tiraw a ti a, a hmel ka en a. Dik tak chuan ka hlauthawng ru. Eleazar nen kan ruahmanna hi a lo hre ru khiau a nih phei chuan kan che fuh dawn lo nasa lutuk. A pawimawh viau em ni ka tih chuan a nui suk a, pawimawh ang reng, enga tinge min ti let ve thung. Eng vak chuang mah a hla em ka ti leh mai a, hla lo ve, rei lo teh chauh aniang a ti thuai a, ka hnial ta lo. Eleazar in awmna lo lamah kan tlan a, ka inrin hmain car chu a ti ding chawt a, ka thin a phu dawt dawt tawh mai a, ka tang ru teuh bawk. Lo chhuak ve duh kher lo mai rawh, ka rei lovang tih pahin a chhuak a, rei nghah a ngai lo tak tak. Minute thum vel bak a kal sawn lovang, eng thil nge a va tih ka hre lova, rinhlelh tur thil engmah a lo keng chhuah lo bawk. Tihian rinmuahna in kan pan nghal thei a ni mai, nuam lo i tih loh ka beisei a ti a. Min kher tak tak hmel pu hian min en a, awm dan pawh thiam a har. Ka rinhlelhna hi ka ti lang palang tih ka hlau ve tho bawk si. Hun nuam tak ka hmang dawn lo chiang teh e. Nuam lo tih chhan tur ka nei hleinem a langah chuan ka ti ve mai a. Rinmuana hmuh i duh chiah loh ka ring a a tih laiin ka lo nui hak. Lem chan i han tan tak tak teh ang. Rinmuana maw? Hmuh hreh chhan tur ka neih pawh ka hre lo. I lo hre ve a ni maw? tiin ka en ha a. Kan accident ang tih hlauhawm khawpin kawngpui a en lo. Min lo en deuh ngar ngar reng mai hian ka hria. Eng ber chu a ti a. Aw, kan lo inngaizawng ve tawh sia, mahni pawh khan office sawi zawm duh lo ni awm tak hian ka ngawi ta daih a. I hun liam tawh chu eng pawh ni se ka kher hran lo, tun hun chauh hi a pawimawh a ti vei nghut a. Eleazar in bulah kar din tirin kan chhuak a, an lo awm nak nak tawh nain ka hmelhriat chhan ho tumah ka hmu lo thung. Eleazar ruahmanna lah ka hre ve hek lo. Langsar vak lo turin ka mit ka len kual a, Eleazar chu in kil lamah hahdam hmel zet hian a thu a, min rawn ngaihven hmel a pu lo. Kei pawh amah ang chiah sawn ka awm ang, a der mah ni se min ngaihven miah lo ang a, a lang chu ka ngei deuh tho mai a. A tak takah pawh min ngaihven miah lovin a awm thei ngei ang chu. Ka ngaihtuahna avangin ka thin a ur ru deuh tlat leh nghal. Intur i duh em tiin Mawizawla chu min hnaih tak a rawn dingin ka beng bulah a rawn phun sar sar a, ka lu thingin ka nui a. Tun ang hmuna a intur min pek in hi a him dawn lo tih ka hria. Mi mawl ka ni bik lo va, inturah hian eng pawh a pawlh duh ang tih ka ring. Music an play a, thleng hma deuh ho chu kai hmel tak tak an awm nuk tawh mai a, Eleazar chu ka va en leh thin a, a awmna hmun sawn tawhin min ngaihven hmel a la pu chuang lo fo. Ka beisei angin Mawizuala hi a awm miah lo bawk, eng thil nge maw thleng zel dawn hi le? Engtin tin emaw kan awm a, rinloh karin dar sawm a lo ri dawn der a. Ka pa khan haw har min phalsak loh vangin ka haw mai a ngai dawn a nih hi. Mawizuala ka bula thu deuh chawt reng chu enin haw ka duh tawh thu ka hrilh a, a ding vut a. Rui hmel a pu lo va, ruih theih chi rim engmah a nam miah lo bawk. A mitmeng pawh a fim kar tih ka hria. Haw hmain washroom ah ka va kal leh lawk ang aw, ka rei lo vang. Pangai taka nui sakin Mawizuala chu ka kalsan a, min en zui lem lo niin ka hria. Kan bula thu ve ho nen chuan an titi zui mawlh mawlh a. Washroom ka luh rualin ka hnungah min lo zui an awm tih ka hria. Ka luh rual deuh thaw a, lo lutin kawngka a kalh nghal hmiah a. Ka theih tawk a rang hian ka inher a. Eleazar hmel ka hmuh chuan ka thaw hawk a. Enge thil awmzia hi? Mawizuala chu engtin mah a awm miah lo saw ka ti nghal tawng a. A la hun lo alawm. Tunah i inthlah tir nghal dawn nia a ti nghut a. Chuan ka ti hmak. A bak chu keiman ka ngaihtuah vek ang a ti bul hmuk a. I taksa khawih tir tawh suh tih pahin ka kawngah min rawn kuah a. Ka beisei chiah loh thil a nih vangin ka en chho ha a. Hetiang thil ka tih hi ka inchhir hial a nia. A en dan ringawt che pawh khan ka insum theihna a ti chhe lo chauh tawh a ti zui a. A taksa che thlap hian min kuah bet a, ka chhang lo. Ka en tawp ringawt. Hetiang tak hian min lo hauh tih ka hre ngai miah lo. Ka ngaihtuah phak lo zawk. Ka tan chuan thil thar a ni. Min khawih lo tura i duh chuan i bula hmeichhia ei lo chauh tu che kha hlat ve ang che ka tih chuan a nui hawk a. Ni e. Zantir atang khan amah hnaih lutuk mah mah reng hian hmeichhe pakhat a awm a. A kawr kak thui lutuk atang khan a mal tawp a lang lo chauh reng bawk tak e. Eleazar hi ei mai chak hmel pu khan a en reng leh nghal a. Amah lah hian min rawn ngaihven lovin kha nu kha a nuih vel a nih kha. A tul aia tam Mawizawla khan min khawih phah a, lo dang tur ka nih lai khan ka thil hmuh vang khan ka dang buai duh ta bik lo a nih kha. A nui hmel a reh a, thu tak zet hian min en hnai leh zualin a kut dinglam chuan ka biangah min khawih a. A kut chu ka tukhum lamah pheiin a rawn kun hniam a, duhthawh tak hian ka hmuiah min fawp a. A lo rei ta hle mai. A rim fai sar leh a taksa lum ham ham te, a taksa, mipa taksa tih hriat taka khauh tang te, a hmui a tih tur hai lo zet te hi. Ka hlata a awm lai khan heng thil zawng zawng hi vawi engzat nge ka ngaihtuah nawn thin ka hre seng lo. Min fawhna chu ka chhan let hmain a inla hrang a, inthunun tum ni awm tak hian ka chalah rawn siin thaw ka la leh rih a. Ka lakah thik thu i nei ve tih hriat chu a nuam hle mai a ti a. Ka chhan a beisei lo vang. Rawn meng chhuakin chiang lutuk tak zet hian ka mitah min en a, Ka hmangaih che a ti sup a. A hmui hnuai lama pet zauh va, ka khup a zawi huai thei. Hetiang mipa hian min hmangaih thu min hrilh ta fo chu ni a, engtianga han awm tur nge pawh ka hrethiam lo, ka phu pawhin ka hre lo. Washroom kawngka an rawn kik pawp pawp a, in enin kan inla hrang thuai a. Tunah Mawizuala chu zui haw la, ka lo zui ang che u, a ti leh a. Min kalsan nghal mai dawn emaw ka tih lai min rawn hnaih leh a, rang mah mah hian ka chalah min fawp zauhin a inla hrang leh nghal a. Kawngka bulah a va ding a, kawngka chu hawng turin min duh tih lantir nan a kawk zauh a. Muangchang lovin kawngka chu ka hawng a, ka hawn rualin Eleazar hliah thei turin kawngka chu ka vuan tlat a. Hmeichhe pakhat ruih hmel zet hi lo ding kawi ngat a, kawngka ka hawn chuan hawi kual miah lo hian a rawn paih lut a. A hmuh loh laiin Eleazar chu a kal chhuak ve vat bawk. Kei pawh washroom atanga chhuakin Mawizuala awmna lam ka pan a, ka hmu mai lo. A hmaa a thutnaah khan a lo awm tawh lo. Ka hawi kual pawhin hmuh tur a awm miah lo va, ka rilru chuan ka inring nghal ringawt a, engti vaka han awm dan pawh a awm chuang hlei hlo a. Veranda-ah chhuakin Mawizuala bawk chu ka zawng a, engin nge min mawlh ka hre lo, thim chinah chuan a awm dawn a hriatna ka nei tlat a, hlauthawng ru deuh tak chungin ka pan ta tho va, ai kaih an tih hi ni berin ka hria. Thim lam chuan min hip tlat a ni. Hetah enge rawn tih ve? Thim china mipa lo tawng ka hriat chuan ka phu nasa teh e. Ka beisei loh ber mihring aw a ni bawk. Muanpuia maw? Ani hian enge rawn tih ve zawk? Inchhungah let rawh a rawn ti leh hrawk a. Dik lo a awm chiang lutuk. Inchhung eng atanga pawn lam thim a chhuak hlawl ka nih vangin thim china thil awm chu ka hmu chiang thei lova, hmuh chian loh law law pawh a tha zawk ta ve ang. Mahse inchhunga let ka tum chuang lo. Hetah hian eng nge i rawn tih ve zawk ka ti hmak a, lo ngaihven lo law law rawh, tunah lut nghal rawh a ti leh a. Ka hnung lamah min hnaih takah mi rawn ding awm a ka hriat vangin ka hawi sawn zawk a, Muanpuia awmna lam ka hawi let leh rualin hmeichhe che vak ri ka hria a, ka chhungrilah hian ka khur nghal zawih zawih thei. Chutiang reng renga thlabar thawm rapthlak chu ka la hre ngai lo. Ka thauah min man a, ka che thei der lo lehnghal, tawng pawh ka tawng chhuak thei lo. Inchhung atangin eng thawm mah an hre phak dawn lo tih ka hria. Music a ring an thei ang berin an play a, an la lam mup mup ang chu. Muanpuia chuan min rawn pan hnai a, thim chinah chuan ka khawhmuh pawh a chiang ta. Muanpuia hmel chu chiang lo ruaiin ka hmu a, a mit chu a de rulh rulh hian ka hmu. A bulah chuan mihring ruang am ni awm tak hi a let reng bawk a. Eng mai hmu lo, tunah inchhungah lut rawh a ti leh a. A aw atang chuan a hma aiin a hmanhmawh hmel tawh zawk a. Tunah a ti leh thawt ka hriat rualin amah chu a let tawp a, thawm a chhuah zui miah lo. A hnung lamah tumah an awm bawk si lo, thil awmzia hi ka hrethiam lo. Hetah eng nge lo tih? Ka banah min rawn kai nawk a, Mawizuala a ni tih ka hria. Min kaisawn nawk nawk a, eng chin kan thlen chuan a car dah lamah min hruaiin kawngkhar min hawn sak a. Hmanhmawh taka che zung zungin inchhungah a tlan lut leh a, reiloteah Eleazar nen an lo tlan chhuak tih ka hmuh chuan ka ngaihtuahna a buai leh zual a. Mawizuala hi Eleazar nen kan ringhlel em em a, kan thil hmuh leh hriat chinah amah lo han rinhlelh tur dang an awm miah lo bawk a, tea khawihtu pawh kha amah ngei hi niin kan lo ngai nghet miah sin le. Mahse tuna a awm dan leh thil thlen dan ka hmuh hian Mawizuala hi kan lo ring sual niin ka hre leh ta. Thim chinah chuan light nen an kal a, rei lovah Muanpuia chu an rawn zawn a, veranda ah Muanpuia taksa zawi hnuang chu an dah a. Hmanhmawh tak bawkin thim chinah an let leh a, midang an rawn zawn chhuak leh a. Keipawh kar atanga chhukin veranda ah chuan ka kal a, puana intuam mihring ruang am chu phelhin a hmel ka hmuh chuan ka tawlh hnung dawrh. Mami, te a farnu kha a ni. Engtin nge hetiang thil hi a thlen theih le? Engkim hi ka chan loh khanah a chhuak ta vek a nih ber hi, min chhawng lutuk tak zet bawk. Inchhung atangin an rawn chhuak tup tup a, thil thleng chu thup theih pawh a ni ta lo. Police an lo thleng chawp chilh nghal deuh mai bawk a, mak ka ti lutuk. Police chet ran ber tum a ni hial ang. Eleazar leh Mawizuala chuan min rawn pan a, inngaihtuah harh leh niawm tak hian Eleazar chu ka bul a rawn thlen hmain a hmaa a bula awm hmeichhe awmna lamah a peng leh daih a. Min rawn hmu pha lo tih hre reng chungin ka melh nghek tho. Sawnu a pan lehna chhan tur saw ka hre pha lo hrim hrim. Ka thlang che, boruak hi a hrisel lo em mai, lo kal rawh. Min rawn vawn pawh tum tawh chuang lovin a kal a, ka zui ve tawp a. Ngawi rengin motor a khalh a, kan inzawn kan thlen chuan dingin motor atang chuan a kal chhuak a, a tawng miah lo chu mak ka ti. Zanin thil thleng i hmu ve chu pawi ka ti hle mai, Muanpuia a lo ni kher bawk nen. I chauh viau ka ring, a zia lo ka ti tak tak a ni, a ti duah a. A hmel atang chuan a awm a nawm loh hmel hle mai a. Nangmah kha i tha em ka tih chuan a bu nghat a, a nui lui bawk a. Chanchin thar a awm chuan ka lo hrilh dawn che nia a tih leh hnu chuan chhang tawh lovin ka kalsan a. Inchhung ka luh rualin chak taka a tlan chhuak thawm ka hre nghal. Thil thleng zawng zawng khan min ti chau a, ka nu leh pa pawh an lo la meng a. Zanin thil thleng hrilh lovin ka chauh deuh thu ka hrilh hnuah ka room ka pan a. Inthlak nghal peih lovin khumah ka let tawp a. Ngaihtuah mumal nei lovin ceiling ka en vang vang a. Ka phone nghawr dar dar ka hriat chuan thu chhuakin ka phone chu ka pick up a. Eleazar ka ti nghal a. I ni thleng tawh em? a rawn ti thuai. Aw, thleng fel chiah. Enge chanchin ka ti ve nghal zat a. Muanpuia chu police in an hruai a, Tea farnu kha chu a serious khawp mai a rawn ti a. Ka lo kal ve leh dawn em ka tih chuan, Chanchin thar eng emaw a awm chuan ka lo hrilh ang che, mu phawt rawh a ti a. Ka chhan leh hmain phone a off hmak a. Engtin nge tun ang boruak a awm laia ka mutthilh theih a rin reng reng ni. Khum atang chuan thavin ka inthlak a, ka inbual leh hnuah ka mu ta chauh va, ka muhil lo chiang khawp. Mawizawla message ka dawng mawlh mawlh a, engmah ka rit duh lo. A message hawng lo va, ka chhiar theih chin zawng chu in kawtah ka awm lo chhuak tih zawng hi. Ka room light ka off vek tawh a, ka muhil tawhah ngaiin min nghak reng lo turah ngai ang. Message hmang mai mai a, min koh chhuah theih a inring chu ka nui a za zawk. Eleazar chu ni se thu hran. Khawvar dawn hnaihah ka phone a rawn ri a, Eleazar bawk rang takin ka pick up a, a reh vang vang mai. Ka hlauhthawn zel chu sawi ngaihna a awm lo. Khum atangin ka zuang tho zawk a ni ber. Eleazar's POV Ka lam hawia Muffin a rawn hawi apiangin ka hawisawn a, Mawizawla sawn a hnaih mah mah reng bawk. Hetiang thil ka lo ti ta kher kher hi ka inchhir hlur tawh. Washroom a pan ka hmuh rualin ka zui vat a, a mitmeng a thikna ka hmuh khan amah fawp lo turin ka insum thei ta lo a nih kha. Engkim a fel hunah ka duhthusam ang takin bul tan that leh ka rawt ang ka ti kha a ni a. Pawn lama muffin chhuak ka hmuh rualin ka zui vat a, Mawizuala ka hmu lo thung. Ka rinhlelh chu nem hnihin a awm dawn ta ngei a nih hi tih rilru pu chungin ka pan hnai a. Hmeichhe thla bar thawm rap thlak zet lo chhuak ka hriat chuan in hnuai lam thim chin atanga lo chhuak a ni tih ka hria. Muffin kha thim chinah a kal ngei tih ka hmu a, ka thin a phu nghal dup dupin ka kut ka hum ruh ngawt ngawt a. Muffin leh mipa ding dun ka hmuh chuan nichin maia hmeichhe cherry kha Muffin a ni lo tih ka hriat rualin ka thaw huai mai a. Mipa ding chu Muanpuia a ni tih ka hriat rualin khawi atanga lo chhuak nge tih hriat miah loh hian Muanpuia chu rawn khawiin a ni chu a tlu tawp mai a. Rang lutukin inchhungah ka lut nghal a. Thim chin atanga lo chhuak che rang tak kha hmu hman hlauh lo ni ila Muffin kha ka luhsawn hauh lovang. Tunah chuan ka thil tih chhan hi a hlawhtling ngei dawn niin ka hre ta. Mawizuala'n hmanhmawh takin min rawn ko a, engmah la hre lo ang chiah langin pawnah ka zui chhuak a. Kan pahnih chuan hliam tawr a let reng Muanpuia leh ruang am pakhat awm chu veranda ah kan zawn phei a, thil thleng chu thup theih a ni ta lo. Inchhung atangin midang an rawn chhuak a, Tea farnu hliam tawr a let reng chu mak ka ti tawp khawk. He hmeichhe hi engtin nge a lo tel ve theih? A na chu a thuk hle leh nghal. Muffin awmna lam ka pan a, Mawizuala ka bulah a rawn kal tih ka hriat rualin Jamie awmna lam ka pan leh ta zawk. Muffin hi him takin an in a thleng ngei tih ka hriat phawt loh chuan thil dang ka ngaihtuah thei tawh rih lo. Jamie pawh ka thian dangte rualin ka haw tir nghal a, ka lakah beiseina dik lo a nei em lovang chu. Zan ina helai hmuna ka sawn ve chhan leh ka bula awm tura ka duh chhan hi ka hrilhfiah miah lo. Minute 15 rei ber a ral hnu chuan Muffin ka call a, a phone pick up a, ka hminga min koh rualin maimi chhing chungin thawk ka la huai a, him taka a thleng chu lawm hle tur ka ni. Lawm tih hian a sawi fiah zo lo. Mawizuala hian eng ruahmanna nge a neih ka hrethiam pha hauh lo mai. Damdawi inah te a farnu chu an hruai a, a dinhmun a that vak loh thu ka hre bawk a, kha hmeichhia kha thlah thlam chi a ni hauh lo mai. Ka mitsawmte in atanga an haw kim hnu chuan Mami an dahna damdawiin lam ka pan a, police pahnihin min zui bawk a. Darkar tam tak damdawiina lut leh chhuak hmuh kim theihna hmuna ka thut ngat ngat hnu chuan kan mi chan ber chu a lo kal ta zan zan mai. Ka bula thu Inspector Koko chu ka nghawk zauh a, ani pawh a hmel a danglam nghal kawk mai a. A mak hle mai a, a rawn ti sup a. Kan thutna atanga tho chhuakin kan zui a, min hriat lohna turin kan fimkhur nasa viau. Kan rin lawk ang chiahin Mami awmna cabin a pan ding hle a, amah hmuh leh zui an awm em tih a inkual zak zak bawk tih chu chik taka lo en reng tu tan hriat har vak a ni lo. Private cabin kawngka bulah chuan ding chatin kawngka ah chuan a tawlh lut zal zal a, keini pawh kan che ve nghal. Second khat lek pawhin kan tlai a thiang lo. Mami leh Tea te hian nu leh pa an nei tawh lo tih hi sawi lan a la ni miah lovin ka hria. Tunah Mami hian tihsual a nei emaw nei lo emaw a nunna kan chhanhim sak ngei a tul tih hi ka hre chiang em em. Tea tan nu ang a ni a, vanduaina dang an tawh bil a nih chuan an lainat awm leh zual dawn lutuk. Cabin kawngka chu dim tein Coco chuan a nem a. A chhung lamah a inkalh. Ka rin dan chiah ti sapin Coco chuan a ipte atangin eng emaw a phawrh a. Pin sin te ni maiin ka hria. Cabin chahbi rawlh luhna kuahah chuan a pin chu hawlh lutin a ti che neuh neuh va. Min rawn kiai sak hnu chuan dawn awm lovin kawngka chu a hawng rawp a, a silai pai chu a tin chhuak nghal bawk a. Che tawh suh, man i ni e. Mami mutna khum bulah chuan min hnungchhawn zawngin Mawizuala chu ding a, silai a tin reng a ni tih a inhriat vangin a che ngam bik lo niin ka hria. Coco nau hruai chuan rang takin Mawizuala chu pan hnai a, a kut pahniha hnung lamah khirh sakin handcuff a bun tir nghal mawlh mawlh a, Coco pawh chu rang taka chein Mami mutna lam a pan a, a mar phu a awm leh awm loh a en nghal thuai a, bu nghat a min rawn en leh chuan ka hahdam ta. Coco chu panin lawm thu ka hrilh a. Tunah chuan Mawizuala inpuanna ngaihthlak chiah kan hma bak ta. Chumi hma chuan Muffin hnenah chanchin ka hrilh phawt a ngai ang chu. Awle, zanin atan chuan ka tichinah khan duh tawk leh rih phawt mai ila. Pathian zara kan dam chuan naktu zanah rawn dah zawm leh ka tum ang a, min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Zanin atan chuan inzavaiin muttui mang tha vek ule.